Hruaina eng radio programme ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin che bei vek ule. Sinfo studio atangin Rita Renthlei ka ni a. Zainah hian programme ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh dawn a ni. Kan programme tan nan ngaihthlak nuam tak mai Fakhla Huang hun kan hmang ang a. Zaina Fakhla Huang hun rawn hmang tur hi Ngur Nuntluanga a ni a. Tunah i lo ngaithla ang u. Ka hming chu Ngur Nuntluanga a ni a, ka nu hming chu Saingurpui Sailo a ni a, ka pa hming chu Arla Nunmawia a ni a, Kulikawnah kan awm a, Kulikawn West Presbyterian Kohhranah kan lawi a. Chuan tunah hian ih B-Arch kha Kerala ka zir zo a, tunah ka practice mek a ni. Music hi ka tui chhohna a rei ve tawh a class one nge class two ka nih lai atang khan ka ni hian ih min zirpui ve thin a school a ih congregation english congregation ah sawn ih program hrang hrang ah te min zai tir ve thin a ka ni hian min tuipui em em a khat atang khan ka rawn tui chho ta ka rawn zai chho ta a ni. Aw ka nu leh pa te hian min support tha em em a hetlam hetlam pang kawngah hian ih chutih chuan chutah chuan ka tel duh chutah chuan kan zai dawn kan tih te hian an phal mai a englo ih kalna turah te pawh hian min rawn hruai mai thin a ih zan rei tak tak thleng te pawh hian min min pui a min zirpui thin a ih khang ah zawng zawng khan ka lawm em em a ni. Nun na min pe nung lo awm lo ata Thatna famkim i ni ka tan Zain min lo hring ka chan ni ata Felna famkim i ni ka tan Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin I hmangaih ka phu lo ka theihna in a phak lo mahse min rawn thlang fo va Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei Aw. Thinlung hel nen nang ka do lai pawhin Thatna famkim i ni ka tan Sualna man zawng nangin min tlan sak a. Felna famkim i ni ka ta. Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei. Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin i hmangaih ka phu lo ka theihna in a phak lo mahse min rawn thlang fo va Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei aw. Chuan a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh na. Tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh na. Sual a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh na. Tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh nan. A sual a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh nan. A tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh nan. Aw Pathian mah ngaihna chuai ngai lo, engkim huam thil ti thei. Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin. I hma ngei ka phu lo, ka theihna in a phak lo, mahse min rawn thlang fo va. Aw Pathian mah ngaihna chuai ngai lo, engkim huam thil ti thei. Known. Take 2. Action. It's so unusual, it's frightening. You see right through the mess inside me. You call me out to pull me in. You tell me I can start again. And I don't need to keep on hiding. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. It's so like you to keep pursuing. Yeah. It's so like me to go astray. Oh, but you guard my heart with your truth, the kind of love that's bulletproof. And I surrender to your kindness. Oh, I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. Yeah. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no, you won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. It's so unusual, it's frightening. I'm fully known and loved by you. When we pray, when we pray, pray, pray. Take 1. Action. People hurting, people broken, beaten down and feeling hopeless, wondering if it's gonna always be this way. Who will speak up for the captive, show some love and heal a past that binds the wounds they think will never go away? But what if we could be A people on our knees as one before our King, cause we believe. Oh, all the world starts changing when the church starts praying. Stronghold starts to break. Oh, when we pray, prison walls start shaking. All the sound of praising, nothing stays the same. Oh, when we pray, oh, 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 when we pray, oh, oh, oh. I see revival rising, I see hope on the horizon as a generation stepping out in faith. But what if we could be a people on our knees as one before our King? Cause we believe, oh, all the world starts changing when the church starts praying. Stronghold starts to break. Oh, when we pray, prison walls start shaking at the sound of praising. Nothing stays the same. Oh, when we pray. Oh, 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 when we pray. Oh, oh, oh. Let your kingdom come, Lord. Let your will be done. All the world starts changing when the church starts praying. Stronghold starts to break. Oh, when we pray, prison walls start shaking at the sound of praising. Nothing stays the same. Oh, when we pray. Oh, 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 oh. Zai mawi tak kan ngaithla tawh bawk a, tunah chuan thusawi kan ngaithla ang a. Reverend Lalrinmawia'n thlen chin atanga hmasawn tih a sawi kan ngaithla ho ang a, kan hlawkpui theuh theih nan ngun takin kan ngaithla theuh dawn nia. Thian thu i lo ngaithla ang u. Philippi bungthum chang 16 Engpawh ni sela kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u. Lalpana thu kan chhiar kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Kan thu han chhiar hian thlen chin atanga hmasawn turin min fuih a. He thu hi Philippi bungthum chang 16 thu awmi kan lak a ni a. Philippi lehkhathawn hi lawmna lehkhathawn tih te pawh an sawi thin a ni a. Paulana ziakna thinlungah hian thil tam tak sawi tur a awm ang a, Amaherawh chu a bu chhung thu leh a phen thu te kan luh chilh vak lo vang a, kan thupuina tum ah hian kan kal ngawr ngawr ang. Tirhkoh Paula hian Lal Isuan a koh chhan, a man chhan hrekim a la inti lo va. Kohhran tam tak lo phun tawhin, chanchin tha lo hril tawhin, a rawngbawlna atangin mi tam takin Pathian lo hmuhin chhandamna lo changin lo piang thar tawh pawh ni sela, chung zawng zawng chu Lal Isua min koh chhan ka hriat kim theih nan thil kal tawh a kohhran phun tawh zawng zawng te pawh kha theihnghilhin hnung lama thil awm theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin tiam chin lam ka pan ṭal ṭal a ni. A ti a. Chutiang bawka Philippi mite hian tiam chin lam pana hma lam an pana hma an sawn theihna turin a fuih ta a ni tiin sawi tawi mai ila a tha mai awm e. Tah chuan keini hian enge kan thlen chin tih hi kan inngaihtuah a ngai ve ta. Kan thuhlawm pakhatnaah khawi nge kan thlen chin? Mizo Kristian te hian Sangkhat Zaria 91 ah chanchin tha Thiam lo takin mi an rawn hrilh tan dek dek a Lianphunga khaw a naupang rual hnenah khan. Mahse, hun a lo kal a Sangha Zaria 94 ah Pu Buanga leh Sap upa ten mi an rawn riah chilh ta a, mi an rawn luh chilh ta a, chanchin tha a an remchang anga an sawina hun awm bawk mahse AOB te min buatsaih sak a, khatiang khan Enge ni a foundation an rawn phun ta a. Sangha Zaria 97 ah Zosap lui a rawn lutin Sangha Zaria 98 ah Zosap thar an a rawn fin leh a, a hmasa te kal liam tawh mah sela anni khan mi an awm chilh chhunzawm zel a. Sangha 103 ah Zosap luia leh Ni lo, Pu Buanga leh Sap upa te an rawn let leh a, tikhan Sangha 900 ah Lorraine a dang Pu Buanga nau Reginald E. Lorraine a rawn thleng ve leh a tiang khan Zoram pum kha chanchin tha min chiah turin tan an la ta a. Tichuan hun a lo kal zel a sorkar te kan lo siam a, Mizo pumpui chu kum 50 60 velah chuan Kristian Tih tham zet kan lo ni ta, Kristian ram kan inti ta hial a ni. Amaherawh chu he Kristian ram intihah hian kan tunlai media chi hrang rila electronic media ah pawh a ni a, print media ah pawh a ni a, henga kan thil hmuh tam tak chu kan ram than dan leh hmasawn dana kan lungawi lohna nasa tih a hmuh theih a ni. Heng zawng zawngah hian a mawhphurtu chu Tu emaw kawh kan tum thin a, thenin ram hruaitu political leaders te kan kawk ang a, thenkhatin kohhran lam hruaitu te kan kawk ang a, thenkhatin smuggling lam, thenkhatin ruihtheih lam, khatiang khan mawhpuh tur hrang hrang kan hmu thei ang. Tuna kan thlen chin chu Tun eh tun hi a ni a, tual thihna te, ruang hmuh nawlh nawlh te, ah inrawkna te, inpawngsualna te, ah eiruk leh nge ni ah corruption chi hrang hrang te hian kan ram nun hi a luah ta emaw tih mai turin media ah chhiar tur a awm. Lehlamah chuan chutiang a nih mek lai chuan Mizorama Kohhran hrang hrang te hian Isua Krista chanchin tha hril turin missionary an tir chhuak chuah chuah ve bawk. Hetiang a nih lai hian khawvelah a tha hlangin kan awm thei lo a ni tih kan inpawm mai chu a ngai. Amaherawh chu thatna lamah hian hma kan sawn erawh chu a ngai a ni. Thatna lama hmasawn a ngai. Hmasawn awmzia chu enge ni? Awmhmun pangngaia awm reng lova a tha zawnga hmasawn a ni. A chhe zawnga kan tawlh a nih chuan hmasawn ni lovin a sap tawng haw ta ila de-development a ni ang. Chu chu a nih laiin hmasawn erawh chu development a ni thung ang. Chutianga hmasawn tur chuan Pathian thu in Mizo Kristian te i min fuih a, thlarau a nung tur te, kan eizawnna kawngah pawh thlarau a thawk tur te in min duh aniang. Lam mup mup a, aa, tualchai mup mup a, ei ru reng si turin min duh lo tihna a ni phawt mai. Chuvangin hmasawn turin heng te hi i han chhinchhiah teh ang. Pakhatna hmasawn tura paltlang ngai thil pahnih tal Pakhatna chuan hmasawn chuan a awmhmun pangngai a kalsan thin. Hmasawn turin kalsan neih a ngai. Genesis bung 12 kan chhiar chuan Pathianin Kaldai hnam a mi Abrama chu Kaldai hnam a nihna atangin a khaw lam ata leh a laichin te hnen ata leh a pa in ata chhuak turin a ko. Kha a chhuahna atang chiah khan lei lama a identity neih te phih chhuak vekin identity thar Pathian fa, Pathian mi, Israel hnam siam turin Pathianin a kov a ni. Chu koh chhuahna atang chuan hmasawnna a lo awm ta a, in leh lo a din lo, amaherawh chu hnam thar erawh chu a lo piang ta, Israel Kan lo nei ta. Pathian Lalfa, Pathian mithlan, Pathian hmingpu hnam a lo piang ta a ni. Kalsan nei lovin hma a sawn theih loh tih chhinchhiah nan hmang ila. Tin a dang lehah chuan hma sawn tur chuan na paltlang a ngai. Na paltlang a ngai. Abrahama khan a pa fa a nihna te, a pa in leh lo te, anmahni khua lei chin then rual khang zawng zawng kalsan kha a awlsam bik hauh lo vang. A lunglen hun pawh a awm ve thin hial maithei. Mahse hmalam erawh chu a pan zel. Kalsan neih hian na a ni. Vawiinah kan ram Pathian hmingpu hnam, Isua Krista hmingpu hnam kan tih hmasawnpui tur hian kan comfort zone kan lo tih than a, chuti a nih loh chuan kan ti ngai lo tih zawng zawng te a tul a nih chuan kalsan phal hi kan hmasawnna tur chu a ni ang. Thlarau lamah hlimlawma, lama, faka zaia zai tlut tlut. Piah lam kan thlen a ngai a, kan eirukna te kan kalsan a ngai a, kan hausak chakna te kan kalsan a ngai a, sum leh paia engkim ti tur nia inngaihna rilru bansanin Pathian rinchhan a nung turin kan comfort zone i kalsan ngam ang u, na i paltlang ngam ang u. Tin a dang lehah chuan hmasawn turin thlen tum pan lam neih a ngai. Mizoram Kristian ten Mizo te hian khawi nge thlen kan tum a, eng kawng lam nge kan zawh a, khawi lam kawng nge kan pan tih hi kan inhriat chian a ngai a ni. Kan pan lam ti chiang turin min hruaitu atan sum leh pai leh khawvel ropuina nge kan hman thin? Politic ropuina leh party lian nihna te hi em mi kan kan nun tihlimtu atana kan thlan? Kan duhthlanna hian kan hmasawnna kawng tur a hril dawn, hmasawn tur nge kan nih a, hnungtawlh tur kan nih pawh a hril dawn. Tichuan hmasawn turin Pathian duhdan zawnga duhthlangin, Pathian duhdan zawnga eizawnna hna thawkin sum leh pai pawh ka thawh chhuahin a phu chiah a ni tih bak neih loh ngamna lamah hian Kan comfort zone kalsanin kan thawh chhuah pangngai reng dik taka, renthiam taka, tangkai taka hmang tur zawng hian hma i sawn ang u khai. Chutiang nilo Mizo Kristian te sum leh pai hmuh theihna apianga hmuh duh, ruih thei apianga ruih duh zawnga mi ngaih theia kan awm thin hi Kalsan ila, chu kan comfort zone, kan nuam tih zone, dik leh tha leh ropui, changkang, sang nia kan hriatna hi kalsan ila. He kan kalsan hnuah hi chuan Pathian duh zawngin thlarau hruaina ang zelin kan nung ang ti ngam turin haw u, kan thlen chin atang hian hmaisawn zel ang u. Kan nun hruaitu atan sum leh pai, khawvel ropuina leh sanna ni loin Pathian thu i hmang ang u. Lal Isua min duh dan hi kan nun hmasawn na in a pan tur kawng atan i hmang ang u khai. Tichuan thlen tum lam neiin pan dik pan lam dik neiin hma i sawn ang u khai. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Khati zawng kha zaina ka program ka ngaihthlak ho leh theih te chu ni ta a. Kan program min hlut sak a, min lo ngaihthlak sak tu zawng zawng te chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a. Hruaina eng radio program hi zirtawp zan dar sarih leh chanve tih chhuah thin a ni a. Kar leh lamah min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia, inzavaiin mang tha ule. Nunna min pe nung lo awm lo ata Thatna famkim i ni ka tan Zain min lawm hring ka chan ni ata Felna famkim i ni ka tan Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin I hmangaih ka phu lo ka theihna in a phak lo Mahse min rawn thlang fo va Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei Aw. Thinlung hel nen nang ka do lai pawhin Thatna famkim i ni ka tan Sualna man zawng nangin min tlan sak a. Felna famkim i ni ka tan. ta. Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei. Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin i hmangaih ka phu lo ka theihna in a phak lo mahse min rawn thlang fo va. Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo engkim huam thil ti thei Chuan a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh na. Tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh na. Sual a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh na. Tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh nan. A sual a lian tham lua awm lo, zan thim lua awm lo, min zawn hmuh nan. A tuipui thuk lua awm lo, tlang sang lua awm lo, min zawn hmuh nan. Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo, engkim huam thil ti thei. Aw min zawng chhuah ka nunna min pe a engkim kalsanin i hmangaih ka phu lo, ka theihna in a phak lo, mahse min rawn thlang fo va. Aw Pathian hmangaihna chuai ngai lo, engkim huam thil ti thei. It's so unusual, it's frightening. You see right through the mess inside me. You call me out to pull me in. You tell me I can start again. And I don't need to keep on hiding. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. It's so like you to keep pursuing. Yeah. It's so like me to go astray. Oh, but you guard my heart with your truth, the kind of love that's bulletproof. And I surrender to your kindness. Oh, I'm fully known and loved by you. You won't let go, no matter what I do. Yeah. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully known and loved by you. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. How real, how wide, how rich, how high is your heart? I cannot find the reasons why you give me so much. I'm fully known and loved by you. You won't let go, no, you won't let go, no matter what I do. And it's not one or the other. It's hard truth and ridiculous grace to be known, fully known and loved by you. I'm fully